Tawngtai ang. Lalpa zainah hian social media kal tlangai chanchin tha puan hna thawk leh turin Lalpa min buatsaih leh lawmthu ka hrilh che ni. A lo thlirtu te, lo ngaithla te lai ka unaute hnenah pawh hian inpuang chhuak ang che. Lalpa tunglai inkhawm te theih tawh lo fa. Amah chu Lalpa i mingin Lalpa a pathum te te pahnih te te chang chuan kan kal thin. Mahse Lalpa kan hnenei awm zel a lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa nang chu i ropui ei tha ai dik a, keimahni zawi kan dik lo fo thin. Zainei thu kan chhiar tur te leh network kal tlanga social network kal tlei chanchin tha kan puan turah hian Ropui leh chawmawina kan hlan a che. Ka hnena awm leh la, min tibuai theitu chhung lam leh pawn lam hnathawh chu Lalpa Satan hnathawh awm theite min venghim turin Lal Isua Krista hming hnenah kan rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange le Bible a lo thlirtute pawh kha han keu leh ila inchhiar ho in inzir ho leh teh ang. Thufingte bungli changriatna ka chhiar anga remchanlai kan tawp mai dawn nia. Thufingte bungli changlina, Thufingte bungli changriatna atangin ka chhiar anga a remchangah kan tawp mai dawn nia. Mi chawi mawi la, chawi mawi la anin a chawi sang ang che. I awm i awm i awm dan chuan i awm i awm i awm chuan a chawi mawi ang che, i awm chuan a zawhawm I i awm chuan a zawh a zawhawm zahawm a siam ang che. I i lawm chuan zahawmah a siam ang che tih a ni. Aw, ka mit lo fiah lo deuh lek a ni. Kan chhiar tha leh tir. Chawi mawi la a nin a chawi sang ang che. I lawm chuan zahawmna a zahawmah a siam ang che. Zahawmah a siam ang che. Kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Chawimawi la tih hi thupuiah hman ka duh a ni. I law i lawm chuan i lawm chuan zawhawmah a siam ang che a tha hle mai. Chawimawi la a nin a chawi sang ang che. I lawm chuan zawhawmah a siam ang che. Kan Bible hian lo sawi dik hle mai. Chawimawi hi kan tih tur a ni. La siamtu chuan Lalber lukhum la chhuak Lalber khum tir rawh u. A va tha tak em. Lalpai ka nuna engtir a sa che nge chawimawi tih te ka inbu ka vain chu ka ngaihtuahna a kal thui khawp mai. Mihringah pawh infak leh chawimawi chu kan duat rawh che ve tak pawh ka ai hmel tha hle mai kan tih chuan an lawm a. Chutiang chuan Lalpai pawh kan chawimawi chuan lawm thin. Umm. Venah thlalak pakhat ka post ve FB ah. Pakhat khan lo comment a. Tang hle mai lo tia. Tang vak ami ka va tia. Umm. Facebook ah te thlalak kan post a mi nalh min ti se maw tha min ti se kan ti thin a. A ti kan awm e. In post peih deuh te kan lo awm ve nge lo thlir tu ah te. Zainah hian Lalpa Thlarau Thianghlim hi keimah an nia hian lo in i lo in post chhuah a duh a, lo in tar chhuah a duh thin a mahse keini chuan kan hnawl thin a ni turu a pawi hle mai. Zainah unau duh tak kan khawvel chu a lo buai ta nuai mai. Ram ropui vel USA kan piah pawh maw hman nizah kan sawi tawh kha. Aw hei ka thian nun hian ka han tang ve khawp a, ka han tang ka han tang dun khawp a. Network awm si lo, TV kan on duh si a, wifi a, hotspot hmangin kan han tia. Ka han tang khawp a, a ngai hlir khan kan tang a tu kha chak hram se tiraw hi kan tia kan thu lo ve ropui bawk si. Chutiang chuan kan thlarau nunah pawh la ni sawi thu se chak se tih hi ka duh khawp thin mai. Lalpa chawimawi leh chawisan kan duh chuan, Lalpa lawm kan duh chuan a thu kan awi a ngai nih chung a ni. Mahse thuainui kan tlachham em em mai a, enge teh reng ni zan chu kan mu ka saisir tlei va tha ka nak ding loin a em em mai a. Kawng ka herh ta maw ka ti a, a vein zing kha a vein chhun kha chu maw tunah pawhin an lo tuk a, a min nem sak tui awm si ka ti khawp mai. Chutiang chuan Lal Isua thinlai, thinlung nai thawi dam tun Lalpan mihring te min mamawh a ni. Lalpa thinlung hi kan ti dam te kan ti na thei a ni. Chu ka ngaihtuahna ka taksa na ah chuan Lalpa thinlung hi vei zai ka lo ti nat tih ka ngaihtuah ka taksa na pawh na ka ti. Lalpa thinlung na tur phei kan tih na chu a van na dawn em. Lalpa lawm zawng kan ti in Lalpa lawm thin a, Lalpa i min ti dam tuah chauh kan duh thin a nih chu tiraw. Hei ka hre chhuak ta a nih chu. Lalpa min ngaidam ang che tih ka tawngtai hla a ni ve thin. A changin chu ka bei hi dawng la tuk a, a beidawng tuk hi a khuk han khuh kher a khuk chem chem a ral theihna dei chu ka khuh zing tawh viau ang a na ka hreawm ka ti tuk hi maw a chang chuan. Mahse ka tan Lalpan ka tawrh thei lo tur a ruat lo a ni tih ka hria a, mi chawimawi la an in chawimawi la an inchawi sang ang che, i lawm chuan zahawmah a siam ang che. Lalpa kan lawm leh Lalpa kan chawimawi hian Lalpan kan hmain eng emaw hi a dah ve thin a, a thlawn ngawt hian a liam tir lo. Zakai bawk a Lal Isua kha hmuh a tum em a, a tum angain a hmuh a inah chuan a thleng ta a nih kha tru. Chutih chuan kei pawh Lal Isua Krista i hmuh kan tum tak tak a, Lalpa i chawimawi a, ama nun neih tum taka kan kal hi chuan kan inah mai kan taksa kan inchhungkhur a thleng ang a, Pathian chhan amah maicham chu a inhung ang a, Sual kan tih thin kan sim theih loh te pawh kan lo sim ang. Nuna chet ropui ber thlen theitu chu Pathian a ni. Mihring hian nun chet hi thlen har thin. Mahse Lalpa chuan misual chu mi tha a siam a. Sangha mantu Petera pawh chu mihring mantu a siam ta. Eng mantu nge i nih ve le? Lithuk lam te mana len kan den a ngai. Petera khan zankhua in len a den kha. Zirtirtu zankhua in kan deng a engmah kan man lo mahse i thu in len chu kan deng leh enge. A va han tha em. Mahni ka tawngtai te engmah awm ziau lo mahse Lalpa tunah hian nangmah thu te kan tawngtai leh ange. Mahni Lalpa in e damna ka dil tawh a, ka pa, ka nu, ka pa, keimah in ka fanu, ka fapa ngei pawh dam lo a, ka nupui, ka pasal ngei. Mahse Lalpa i min hnim kan tawngtai leh ange kan tian Lalpa min chhang thin. Kum 17 ka tawngtai tawh sin tih tak takah chuan ke kal tur damna dil hian Mahse ka la dam mai, ka la kal mai, ka la ka la ka la kal miah lo maw? Mahse ka la beisei tho ni chu Lalpa hi maw? Engtik nia mah chuan tho rawh min ti ka la ring tlat a ni. Min ti lo nih tak leh a pawilu Lalpa dam chhung rei si lo kan ti leh mai ang chu. Zainah hian a pawilu Lalpa kan ti ngamna zelah Lalpa ropui thin. Dam chhung nia rei si lo a ni chu turu. Youtube ah khan nilo Facebook ah khan lo post a ka hmu a a ropui ka ti khawp mai scholarship ah anin ka hria ka hriat suh loh chuan tidam rawngbawlna nei kha an awm a ni a ropui ka ti Lalpain mite a van ngah em ka ti. A chang chuan dam lo te pawh heti han khawih chu dam thei ka khawih teuh tawng. Mi na han tawngtai dam te ka chak thin. Mahse ropui ka ti em em mai chu ramhuai ti buai a ni a. Ka sawi fo tawh ka sawi leh tiang a ropui ka ti em a vein a. Helai hmun he chapel ah ngei hian hlau a mu thei lo thlaphang a ni a. Tawngtaina kan neih sak chuan damna lo chang ta ni chu mawle. Chutiang chuan he ka taksa chak lo kal tlang hian Lalpan ramhuai tih buai te, drugs vanga buai te, chiri te, pa til kan tih te, hmeichhia ni si pa til ni tlat maw khatiang chi te kha piang thar te pawh an awm ve si. Chu chu Lalpa ka rin a, Lalpa ka beiseina chuan anmah an nia khan eng emaw kha a sawi a. Thi tur mek kal a, thi tura an dah ICU mi nia. Chuptah pawh hetah tawngtaina nen kan bia a kawtah te ka va tawngtai ti khan a tawpah chuan zung pawh a zung thei lo ka maw mak tak maiin a lo zung a, a lo dam a nih chu mawle. A nuam thin a ni Lalpan hna a thawh hian. Lalpa he ka taksa chak lo tak Lalpan hna a thawh ka hmuh hian ka lawm thin a, ka lawm chu vanah a ni ka chapo ngai lo. Chapo hi ka tum ngai lo. Chuvah chuan Lalpai ka chawimawi tunah pawh ka la chawimawi fo, ka chawimawi zel ang. Aw nang damlo coronavirus vei i lo ni emaw? Eng natna vei pawh ni Lal Isua ka neih chhun Lal Isua Krista hming lo dam ang che tiin kan kan thu kan inpe a ni. I natna chu lo dam rawh se, i natna chu i chhung atangin chhuak rawh se. Zoram-a in Lal Isua Krista ropui ber rawh se. Zoram sualna Lalpan ngaidam rawh se. Lalpa i Zoram hian i chawimawi tiang. Kan chawimawi tawk at lo. Kan chawimawi tawk ka ti lo. Pathian tan hian hun hi kan pe tlem ka ti. Darkar 24 chhung hian darkar ruk, darkar ni em pawhin Lalpa tan hun kan pe phal lo ni turu tam tak chuan. Mahse phone khawih nan chuan hun kan pe leh teuh sia. Vekhat chu lai inkhawm nan min zui a, ka phi nghin zui a. Kan ka chet chhiat a kan sawi nge. Tah chuan min zui a, inkhawm ka duh si, Lalpa chawimawi ka duh ve si. Ka chawl a, a tawpah a zan ngahna chuan thuina kha phelh mang kan zuk in ka indawm thla ṭek ṭek mai ka phing an si. Khuang kha kan vaw leh a, zai kan hruai, aw a thuina chu an peh ta ngei ngei a, an dressing dam ta a. Chuan vei khat leh pek chu maw? Khuang vuakna hei hetah pawhin lo min ka hria. Hei ngei hi ni maw lo thlirtu te in hmuh theih nan. Kan zai tui ve tawh kha ka ka vaw bung ta hlauh mai a. A kan zai tui ve lak lo tawh si a tla thla khuang vuakna kha inkhawm hun lai khan nia maw. Kan zai tui ve tawh si a tla thla bawk si. An la zai char char thei leh thei chu ka va ban hram hram a. Ka ban a let ding zawng kan vaw ta tawp mai a rik kha chu ri ve tho a. A van chet chhiat theih tak em. Chutah rawngbawlna kan nei leh maw veng pakhatah thu ka va sawi a, aah che chhe leh ta khawp a. Ka sawi tih ve mic kha ka on ka lo on reng reng lo bible kha ka lo chhiar ve mawlh mawlh a ka lo on a tawpah chuan kan thianpa a inthlahrung deuh aniang thianpa I awn lo hrim hrim mic khan tih ngan en chu a ni maw bul tang te hian tan tha leh a chutiang na chet chhiat hi ka ngah ve tawh em em ni mahse Lalpa ka chawimawi ka chet chhiat na ah hian maw Lalpa i ropui thin a nih chu Zelain Mizoram chhungkua mimal te hian Lalpa chawimawi Lalpa kan chawimawi chuan Bible chuan te tih kha thufing te bungli chang riat ah chuan chawimawi la a nin a chawi sang ang che I lawm chuan zahawmna a hla a si, zahawmah a siam ang che. I lawm chuan zahawmah. Lalpa i lawmna chuan zahawmna a siam ang. Zu in mite maw an zahawm ngai lo. Damdawi ti mite an zahawm ngai lo. Lalpa chawimawi tu ti maw mi lehkha thiam lo pawh ni se an zahawm thin. Lalpa mi hriat hi chu maw mawl hle pawn le mi hian min zah thin. Ti ve tiang. Ruithei thil zuk leh hmuam ei eng mai ka ti lo Pathian khaw in zar kuva tak tak pawh hi ka ei lo a engmah hi. Ka kuva ei loh leh ka ruithei thil tih loh vang hian mi min min zah miah lo a, min zahna chhan chu maw ve ina tam tak chuan zah tlak chu ka ni miah lo. Lalpa ka ngaih ta leh ka chawimawina tlat avang hian mite hian ka bulawm te nuam an ti thin. Zurui pakhat pawh vei khat chu no admit dawn a zu in thin. Doctor bulah dawngte bula ka mut lo chuan ka duh lo. Ti tlat mai a. Engate zu in mite damdawi ti mite an dawng te a an tihna chhan. Kei chuan hmangaih takin Pathian thu ka hrilh thin a. Helai hmunah te ka hruai thin a, inkhawm hun lai te khan guitar an tum chiah chuan guitar ka tum tir a, a hla te ka thlan tir a, biakinn kawngkhar te ka hawn tir a, light te ka off ka chhawr tangkai a, nuam an ti. Inkhawm ngai miah lo pawh helai hmunah chuan ka hruai thleng ve thin a ni. Chu chu Lalpa kan chawimawi chuan mite thinlung a thu kan lo sawi daih mai a ni. Chuvang chuan mite damdawi timi emaw misual ber pawh se i bula awm nuam an tih theihna turin an anmahni chu kawm ngaih hmasa ang che. Mi kan kawm ngaih hian chuan a ropui thin. Vekhat chu mithi kan nei loh mai a, tawngtai tune hospital ah hian tah chuan tawngtai nan nurse ho khan ka u u Vantei te aw ka u te ho khan nurse ho khan ah mate tawngtai nan hmang mai ta che hei tumah an awm rih si lo a an ti a an awm si lo a. Duh sur deuh bawk nen khan tah chuan indaih lo buai bawk nen khan tawngtaina kan nei. Ka tawngtai hma chuan maw a nu kha Dungte vanram a kai nge min ti chhe mai a, ka pi a kai leh kai loh tur chu ka hre miah lo a, roreltu ka ni bawk si lo i kawm hman em tih ka la kawm lo mahse tlem chu kan kawm hman a mahse ka kawm a kan sawi tak tak mai lo ka inkhawm san si. A kai ang tiraw? a ti leh thin a. Tah chuan tawngtai thiam har khawp mai. Han tawngtai thlak ngawt dawn chuan hrehmun a kal tur han tawngtai ngawt kha dik si lo a, han tawngtai kai ngawt kha a dik bawk si lo a van har tak em. Kan nun hian Lalpa chawimawi se ka tawngtai chuan. Tiin ka ti a. Lalpa dam beiseiin hospital lo kal a, kan theih tawkin doctor leh nurse chuan an enkawl a, mahse mihring tan vei khat thi a nia chumi a rorel awm ang i ti a, chu i kawng ruat chu kan zuah i kutah ka hlan e ka ti tawp ta a. Tah chuan alawm ka tih chu a kai ngem a kai lo ngem tih kan adjust ve thin a tur mihring hian. Chuai chu a tla ang a kai ang tih nun neih law law hi a tha ka ti. Chuvang chuan ka ti, ka thiuna dawngte a kai ngem a tlai chu a kai ang tih an tih theih nan ka nun hi ka uluk a ni. Chuvang chuan Lalpa hi ka chawimawi a, nang pawh Lalpa chawimawi rawh, Samari mi tha ang khan tanpui ngai te tanpui la. Lalpa kawng zawh la, engkimah fimkhur la, i tan engkim tih a thiang, engkim tih a thi a tha kher lo. Thalai te kan nih vangin chen lu tih vang a zu nen sa nen nula tlangval chen tur tih an chung lo. Kei hi ka lak lo nia. Nula tlangvalna kawngah hian chuan ka filim ve khawp mai Pathian zang. A tumah hi a fal tein ka la lenpui pawh ka la hre lo. Chutiang khawp chuan Lalpai ka thih ang angin ka chawimawi ve ka zah ve. Lalpa ka chawimawi chuan thianghlimna min hruai lut a, thianghlimna chuan lawmna min hruai lut a, lawmna chuan beiseina min dah kai thin. Chuvangin zaina an lo ngaithlatu lo thlirtu te u, hei ka chah duh chu ni. Chawimawi la, anin a chawisang ang che. Diabol chu do dal rawh, tichuan tlan bo san ang che. Haw u, zanin atangin Lalpa hnenah i kir ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai ang. Lalpa i thu tawi te kan ti rik tak te mal min sawmsak la. YouTube lama lo thlirtu leh helai ka unau te hnen Lalpa Chiang e min tih nun sak ang che. Nangmah kan chawimawi tawk loh dah che Lalpa min tan min ngaidam la. Kan thinlung zawng zawng kan chawimawi kan fak thei tur chin Lalpa faktu thinlung min neih tir ang che. I hnenah kan rawn dil tak te ka rawn thlen tak te tu leh thai te min chhan sak turin Lal Isu Krista hmin ka rawn dil e. Amen.